chian chul le hin ka he ve thin a chan chu ko ran member te tharau lama har sat na nei ten mang anga kan tlan lu na tur ra ui om phim khur ro ti ge tan lo tar ko wa khat tiang ang ui kop thun na a in tharum takavalu du kha member te tharau lam nuna har sat na nei te tan engtingen tlan lu nga mangu ti hi ka ngai to thina Zamzu Production YouTube channel thir tu te hin zawai chi boy kan bu ka cheu he video toy te second som thum ve le khian awa soi try in awa phun kim te reng em mi kan in ang lova lo zong po ain ang lo thrang lau em pangang lau mi alo pangang lau em in thrang lau le mi alo te hi an ania ui lau em zo te lau mi alo zo te lau em ui lau le mi alo po an omang chu wang chuan tu mai hi idoi in ti turbi kan om lo ani khoya emo tuna wangin kalngai ta se kan kal kong tur aru lo bok run mai ta se lawa le dai mai chi po kan om ko san le khotlanga mi chi sang kan cheng howa har sat kan tok fo kan har sat na to ero ain ang lo lom tharau lama har sat na nei te ti salama har sat na nei te po kan ni ang har sat na thlen na tura kan rin ngam berte chiu ko ran ho tu upa le pastor te hi an ni kan har sat na te thlen tuma kan kalin an ge ta ui om phim khurro ti alo in tar ko hian ui hlau deuh ko ran member tan chuan kal fo ngam na chi ni lo ui hian rin om na an wong nung tra a an pu te tan hian thi po an ngama thi thlengin an tangam trin ani uya hian mangai na der fake la fi aum velo hei wang hian kan chen in te veng him turin kan du em trin ani Africa rama khuan chung ko har save takhi an oma an fate an late si ui pakhathi an vula an ui chuan thu hi oi em maya chung ko har sa an ne wangin ei tu thapo an lui theilo an pek anga piang kha lung oi takin an ei mai trin ani nika chiu an nu le pa te chiu enge moti turin rama an kala rai thang tur an ni lo awangin an ui chu nau te lo veng turin an ti a an kal san tamoya chutia anu le pa te an chu ve ta ka chuan si hal ril tram hi lo kalin nau te chu ayatum tamoya chu ve le ui chuan nau te chu chanin si hal chu obailet ve ta a nasa takin anin sula an thi phung to a chak lo zok ni an hre ve si a rai tak anin sual ram hnuai kho sanana na si hal chu atuar chel nek moi le ngala ma se apu te tanarin om em ui chuan tlom bik atum lo nasa taka thato pa anin bele chuan si hal chu a not bo thei ta shama si hal liam nu chi chuan ama po chu che pai lovin chulai huna chuan abok tarenga rai lo te apu te nu pa chu an lo honga nau te chu an humai lo chuti lai chuan an ui chu thin huang hian an mani chu ron pana an hena lo thlen chuan nau te omna an zota mihring anga tong theini hek lo chu a soi thei bok si lo ui chu mun bi ru deuh na lai panin akal nula an ui chu tia thi sen kai deuh hiang nuanga kal an huin an nu chuan anau te athata alo ei ani ang atita tlat maya ui kal lai chu ko kirin apasal bula he ui hian kanau te min tha sak thi sen po kai nuang hi tha ve he ui hian kanau te min tha sak thi sen po kai nuang hi that ve hal ro ti in angen chiama apasal chuan oi lo viauna a chutia nu puin angen chiam ta ka chuan that turin an ui chau to tak chu bana thung betta a chuti lai chuan ui chuan engkim alo hre thiam ve niang chu amit tu lo tlave ani ti chuan ti sualian tak na ya an ui chu a volum ta a ui chu phum tuma hun fal halo te leya lai chuan a chak lokanau ten tuam na nena fel taka lo mu hi an huta a an han en chian chuan an fapa uin a se lum ninge ya an rin kha him pialin alo ombok si an han ngai tu chian chuan thilom dana chiang takora an omna chu ram hnuai bo chu ka an ni a si hal an sang tian ria si halin naute chu se atumanga an uin thi ngamin naute chan nan alo beilet ti chu chiang tareng mai
an lo ngai to thui lo lutuk chu anin chir ta hle ani apoi ti bak asot to silo ranjinga ro po hian ui hi mihring le na in hnim nai ber an nei a an rin em awang hian kanin veng tu tan te kan mang train kong kabula te get bula te kan bo tira mi lo kala piang an mel la hret ngai lem lo an nei chuan an lo bo train hei taki a that na chu kan in rok rok tu emo laka min veng him em ani kan him pha em rualin kan in leng tur tam tak kan mar ti na ni ti hi kan hriat tel a thome abikin ko thona rong bol du tengat phai chuan kong kabul emo an get bul emo ui hi da lo sham se a chan chu an puina mamua pantum ui lau em si te kha an kal ngam don lo then khat phai chu an bo ringot wa lawat lan chemoi trin an om